มิโซรามาhian Zoram thar beiseidan diktok lo hi amani Zoram thar alo om huna chuan thil dik lo om mia to lo tur engkim thaturin an suam tuani so mai ni lo van ram hi shan pa om lo le hi kan ro chung don kan ban tlang don Zoram thara chuan kan thi to lowang ti thlangin an soini khatianga kal sual te mit mua chuan engtiklai main te tlinin kanom ngai lawang khovela hei hi a theilo amaro chu he khovela yan pathian ram thleng turin lali suan tong trai dan min sip tira thui tak ero chu a thlen tir theya kaini point thui tak hi kan thlen tir ngei don pathian chakna ringin kan thlen tir don amaro chu soisel turom mi alo za thafai vek ani seng lawang chu khovela hian a om theilo wani chu wangin Mizoram a kan mi then khat kan siam masa pu Hawla'n Thlarau chhiava ati khatiang changtu te po kan omani mai thei pudu open letter khan pathian thu cha khongai na hnung ti in horopuin zi ania nima sela chu pathian khongai na hnung chungai ne pin anu loka in party office pathian thu thung le pathian mi te deu so takin iron beizuya hei hero kha itan apoi thei ani Thlarau chhiava iti te kha lalpa mi te tlawm te anyasin pathian Thlarau hruaya om pathian fa te anyasin nangma ngei po kha adera sa ipon sin mai ni lo pathian thu oi tak zet pathian Thlarau hruaya om tak hanive chela chuan party le ko hana irong bol pui te khan kal sual antive ngei ang che bible in engtin nge ti thu thlung kha aron poisa ang che atiani tin engtin nge ati bok kha ka hriak thi ate chu tok su la ka zol nei te poi reng po khoi su ati bokani kha pathian thu thlung poi sak lo le pathian hriak thi te poi khoi hi a lo omania hei simatra tin hei hi warning ani ti lo riang che hei hi ipoi salova ipallui zel ani nga chuan apoizia I hremayang idu lo chung le I hre ngoi chung chief minister inina atangin pathianin apai thadai mayang che tin inun na thleng po in pathianin alak sak thei che ni tin chu mai ni lovin in chung ka chunga po I tha kal zela po pathian an chain atlak buak zui mayang chu chu tiang chung kwa chu Mizoram hian chiang takin ka hria ani tin evidence zong nen po chung chu ka hil theivek bok che ani I political opponent de chu beiro chu iti tur po aniang nima sila pathian thu thlung kher le pathian mi te hi chu beito su ita na poyang hei hi warning ani kal sual iti te I king emo in ti lai khan anma ni ruai tu pathian Thlarau king ini mayang tin Bible in ziak kur ngei he pathian lal ram lo thleng tur hi I mu ve lo wanga oi lo le ring lova lo soi chiat chiam ai chuan itan ngoi a himang hei hi party politics bol lo tak I khel ang hi ani ve lo he ram hi chu leilunga pathian chatuan lal na thu thung lo thleng tur ani chowangin tong film khur to turin ka cha che ani tin he online open message ilo hriat vele August ni som pariat sani som ni panga thotan nia party officer kha thu isoyo wang khan pathian hena ngai dam lo dil ngal turin ka ron cheni lalpan ichunga za ngai mol rose tin pathian in remati chuan he ithu soi hi kim chang takin YouTube pa kalaron react dona chuta chuan ithu soya iti isual zong te hi Bible bungle chang tenen lam kim chang takin kalaron hilfi adon chi ani pathian in imiti var sak chein khoi har hlau chesela kati khop mai pudu tuna hian pathian in hun thattak hun lutak ala pe chi a hei hi bo pe lul suang che pathian hnen azong in hlan thar le turin ka du che ni I political Bible slogan kha hereng la
par ti chak na le mi hring thil ti theina ani lovin lalpa tharau zo ka in ngatla he kan ram le hnam tlu cheme khi kai tho turin le Zoram mi puite ra le lam min thlen pui turin pathiana in tuai thar le lulte farisai ho le sa kho chuk chu ho ang mai hi chuan om ve lul su tin sang kha chakwa som kwa paru kwa sari vel kha emni tum khat in inakanin kom na khan mai chana pudu Zoram mi puite hi ra le lam min roi thleng tur chuan Thlarau Thianghlim baptisma i chan angai ti in ka hril cheni kha han sei chu ta ka chuan kha ila khriat ka be se tuna hian alat lai lo tram chan ve po in la mang lo hun thatak ila nei ani ko ran upa ini boka ti tak zeta i be chuan Thlarau Thianghlim baptisma chan chu itan har tura ka ngai lo chu Thlarau Thianghlim baptisma chu i chan ma lo chuan cm church midang kuta da in ram ro rel na chu lalpa kuda da mi amero Thlarau Thianghlim baptisma chan hi emaw lutuk emaw ber chu ke ni i ruai mek Zoram mi puite tan thleng po hian mal som na ani don Zoram puma ruihhlo zuar le ruihhlo ngai zawng pianthar fek aiin kan chief minister in Thlarau Thianghlim baptisma i chan chu kan ram le hnam hian kan mamo zo teya kan țhatpui zok dei don bok ani tin ke po in Thlarau Thianghlim baptisma i chan theinan du sakna sang ber ka hla na che